Hlauhna hian min tibuai ziak tu sang te Ronald Timothy thon ni bung khat chang sari pathian in Hlauhna tharau min pelova thil ti theina le mangai na le ril rufel tak nei na tharau min pezok sia adamale evi te kha suala an tluk ma kha chuan an tan hlau tur a om lovin Hlauhna thin lungpo an pumia lowani amai ro chu suala an tluk nuwa kha chuan pathian chu a thoma tanga lau ngalin an biru zui tangal bok ani kha pathian ompuina chen chil na a hian hlau tur a om tat lowani pathian hlata kan omin le athu kan oi lo na hian kong rang ranga hlau hi min nei tir mai jok thin engkim siam tu le engkim ti thei kan pathian hi hre turin a hnena kan tluk lu thin lo awang hian engma ni tak tak ngai lo tur kan ril ru point a riat reng thina te hian zong thin ma ila thlamuan na tak kan nei thei lo chu ani hi hausak na awanga thlamong te em anom chuan po kan riat arin om lo ang bokin re thei awanga thlamuang lo po ani ngot thei bok si lo khovel hian lung oina kim min pe thei mi lo pathian in afapa min pe ka ero a omani he khovela min om tir tu kan pathian hian min mangain min ngai tu ani athu kan oi phot chuan a om puina le ven him na hnuai hian hlau tur hi engma a om lo wasin kan rin lo awang le kan ngai tu na kan rin jok awang te hian Hlauhna hi alo thleng mai zoka adu lo zonga oma a hlata om na hian Hlauhna hi min siam mai thin misual chu lovin an tlan chia ti te po hi pathian hlawa khur thin setana le a ho te zia mai ani ring lo mi po ni se an dik na lama chuan an tang na thei viau ani hi pathian ringa a tharau neya dik taka nungtan hlau tur hi engma alo om lo min veng tu lalpa hi tu ma han king tha a ne tur hi an om lo akuta om tluka him na hi a om mi lo hele ya po mal som na tin renga mal min som zokin hun lo la om tura po chatua na nun nei na ani le zel nen setana hlau ber pathian hi Krista a chon kan pa ani mangai top lova min mangai tu lau tlat chu rin na a om lo ani zokang kan chunga thil thleng mek emo lo la thleng tura kan ngai chunga Hlauhna min petu hi sual bokani sual wang hian thil kan chui vak vaka naktuk emo thale lama thil thleng tur kan ngai te mang hian kan voin ni te hi kan ti chhevek thei ani hi thil tam tak kan ngai tua kan boi chiam thin lali suange in asoyang khan thil pakhat chau apoimo lali suwa ke bula om hi kan om dan tur chu ama chunga ngat mai tura min ti lai hian lalpa aya fingle thil ti theini om tak hian keima ani emo thil danga rinna kan nga zo ka wang hian kan buai thin ani hi eng po lo thlengin lo thleng don po ni se lalpa kan himani ama mangaya ring tu te a chuan kan thatna turin eng kima ro min rel sak thin suala wangin kan na in kan hre om ani theye chutiang kara po lalpa pan tu chuan nun ha chol anei thin kan buaina le har satna tikiang tura khovel lama kan tlan le thin hi chuan ati pun lun mai baka thi na hial min thlen thin thi na khuma po lal isua nei tu chuan thlamuan na tak anei thin
rin na omin tharau thiang lim nein lo om ila lalpa nen lau tur eng ma a om lo Johanna bung som pali chang som ni pasari thamuan na ka nut chia chu keima thamuan na ka pe chu khovelin apek ang nilovin ka pek chu hi in thin lung mang ang su se lau po lau su se lalpan mal som chu ro se